Pathian thu thiang lim ilongai tha ang tirko te thil ti bung som chang khata tanga chang ru tin kaisari khua a aming Cornelia ni pakhata oma Italy Paul anti chumi Paula sipai za ho tu ani a Pathian ngai sakmi ani a achung te zong nen Pathian an tri thina mi te hena thil tam tak a pe thina Pathian hena po atong trai fowa chumi chuan beliang mun hun lai vela mumang angin fia takin Pathian vantir ko pakhat a hne na lut Corneli ti ina mu a tin Cornelia chuan ani chualo en renga a hlawa lalpa enge ni ati a tin ani chuan a hne na itong trai na tele ithil pek thu te kha hriat reng turin Pathian ma a thleng chhota a tuna zopa khuwa a mi te tirla mi pakhat Simona Petera anti chu han hruai tiro savun siam tu Simon nena a thleng ani a in chu tui fin riat kama a ati a Pathian in a thu malsom ro se amen Isua telvena Chhungkua ti toite in kan ngai thado nanga emau konga khwaljin pani te kha lali suwa tenen anhan kal hova ti chuanin khuan thlendona khanin ni te tlak don to awangin ni potlak don to hi kan hena riak ve mai te che tin an soma lali suwa chuan an som na chu pomin an hena chuan alut veta ani ti kan ria a hei mani chu kan fa te anin fiaman unawin a uzok hianin anaw hi a khongai thina anawina han ti anga a han tra don hial po hian anaw kut thak le thi adu ngai lova uzok ni thiam khop maya tiang chonin kut thak let aya khana trap mai zela an unawin anin fiaman beng cheng ang reng khop maya khatiang anom lai khanin uzok kharon mende pu meng ti jiange ni kan tia ta chuanin an han soita a anaw chu kan zil dona ani po chu a u khatia ti tra ta ka chuanin a omanuam bik chuang lova a trap ve don ti maya a u han ti trapa kha in thiam lova a om khanuam bik ta lova ti lai chuanin a trap zo ka u chu ka han nem ta a chu ta chuan hei Chhungkua pali lek in kan oma home guarantin kan ni a tu ma thenom tenen kan in kalpo theilawa pali lek kan oma chumi Karah chuanin enga nge unaw in nge taka om turin in ti tra ka han ti a u chuanin pali kan ni lo panga sin ron tia pali kan ni hi ka han ti le a ani lo panga sin Isua nen panga lom kan ni ate tap chung khan chulaya chuanin ama akalo zirtir na to kha keima zokin kalo theingil le reng to kha lo ni a kan fate zokin min han remind le a he Chhungkua pali kan ni a inu nen in unawin ti hian pali kan ni a Isua nen panga kan ni a Daniel ate hun lai po in lal Nebuchadnezzar khanin Daniela thiante pathum satakate mesakale abet nego te kha ro tuina meya paya nima sela pon lama tangkhan mi pakhat ve khan muwa palian mutatlata pathum kha an vom lut boxia palian mu boxia makanti em maya chu pali tu chuanin kang mela ka khanin aveng tlata chuwang chuan ke ni Chhungkua po hi pali nima ila Isua nen panga kan ni a lali suan kan Chhungkua hi min chen chila lali suanen panga kan ni ti hi in hriat renga ngaya chuwang chuan Isua kan hne na om chuanin lali suan min veng thina minom pui thina thlamuan kan ngai huna te min thlamuana in le khazir na konga thiam the na in mamo huna te Isuan thiam the na te pethin chewani chuwang chuan kanin Chhungkura hian Isua atel ve ti hi in hretlat don nia tia zirti na kalo pek to kha keima zokin kalo theingil kha kan fanu chuan minan hril le chhong ta ni chu ka han soi chan chu lali suwa telvena Chhungkua ni hi ahlu em maya
lali so tilvena Chhungkua ni hi kan tum theu po apoimo in ka ria lali suwa atilve to lo na chuanin in how in kick khak le in angeni khatiang ang thom thalo then omte tan po ngai thak nuam lo kha kan chuwa fo thina chuwang chuan Isua tilvena tlaka Chhungkua hi kan buat sei angai ani ti hi kan hriat apoimo in ka ria George Bernard Shaw khanin Chhungkua hlim takte hian van ramantem lo kani ti in alo soi to hei hi adikin ka ria pathian thu kan ngai thak ta ka khanin Cornelia po Italy po lan ti sipai Polian taka sipai za ho tu ani tunlai anga chuanin police officer ani amai ro chu police officer ni chung khanin pathian tri tak mi ani lali suat chen na Chhungkua ni achung te zong nen pathian an tri thin ti in Bible in min zia saka mi te ne na relief te pon pe tran puina te pon sem thina tiang chuan ko rana te pon pe pathian ne na po an tong trai fo thina ni ti na soya chumin he na chuan lalpana vantir ko azuk tir wanga Cornelia ne na chuanin athil pek le atong trai na te lalpana hriat sakreng ani van rama pathian ne na lalpana hriat reng turin pathian ne na thleng chawani ti kha azuk hrilta pathianin chu athu cha chu dakpu vantir ko mang hianin Cornelia ne na hian azuk tir ta chuanin vantir ko hianin thil hi an hrethui khop maya jopa khuwa ihan kalanga Simona anti peteran tia chu han hroi tiro savun siam tu Simona ne na thlenga a thlen na po chu Simona in phei chu tuifin riat kama om nge ni ti khanin hretlang vek mai ni heng zong heng wange kan ti chuan engkim hretu pathianin engkim mai achi alo te ne na information na petrina chu chuanin pathianina engkim a hriat zia hi minnem nge sakin ka ria engkim hretu pathian hriat Chhungkua lali so tilvena Chhungkua ni tura kan Chhungkua kan buat sei apoimo tunlai khowela phei chuanin natna hri in thiangin min chim me ka hridang ten min chim boka tiang chuanin tho ipik na tur hi atam khop mai he tiang Karah hianin khrang vel me Karah kan Chhungkua kan om theu mai chumi Karah chon lali so hriat Chhungkua ni tura kan Chhungkua kan buat sei hi apoimo in ka ria diel mu dia khanin ko ran din ma hian Chhungkua hi din na lo ni dai to chuwangin ko rana ka mo phurna ka len chu ma in Chhungkua ka mo phurnai ka len masaka ngai ni ati Chhungkua abuat sai fel nuwa pathian rong thanem ngai takina bola lalpa chi alo tangkai le mitam tak lalpa ne na roi thleng tu alani fanani hei hi voina azirlai puimo ning ka ria tunhuna hian rong bola Chhungkua ngai sakman lo khopa kan phet dor tor na te hri in min ti top saka heti chungpo Chhungkua rong bola thei top chu Christian Chhungkua din tura tran kan la chung lo ani chuan engti kong ma hian Christian Chhungkua din tur hian pathianin chance dang min pek hi karing to lo khop mai ke malama chuan Samuel Wellesley le anupui Suzeni te khanin an hun laya khan thei top chu in an fa te pathian thuwa an en kola an Chhungkua chu pathian thu oina munani an ti an in leng te pathian mingin malan somin mi te an relin an in Chhungkura an sui chengai lova pathian thuin Bible in an in Chhungkura munalu an ma ni soidan tak phei chuanin kanin chunga Bible lal bera chongein kan tong trai ho thina Chhungkua in cho kan ngei ho thina ni an tiani chu ngei lo bik om lovin in thurual takin lali so lal na Chhungkua an nia wangin chutiang chon cho ten ngei ruala chutiang Chhungkua chu an nia wangin pathian thuril tular em John Wellesley le Charles Wellesley te hial kha an ron piang chhuwa kani Baptist tu Johanna te hi fello thailo din huna adinga anin Chhungkur kha sa khuana le pathian thuin op tlatania wangin Baptist tu Johanna tan khanin anin Chhungkur environment kha apa le anuten damrei puilo ma sela thui tak
anun khan lo khal man tlatani chu tiang chuan scientist chen khat te po an no pan laya an nu le pa te na pathian thu taka an hruai khovel thiam na le fin na an nei nu po an rin na so son mia lo miro pui tak tak khovela kan lo nei to thina engkim mai hi chhungkua so nge masak alo tul em hi alo ni a communist rama kenchi kate chhungkua po an chan chin an soidan chuanin chungin khom an mang thina ringlo ho omna khuwa communist rama oman ni awangin sipai ho ten voi duai lo an man to a an voi khat mana hian cheng sing khat an choi thina an man chan ber hi chungin khom an nei lai pathian an faka an tong trai ho thina chung thoma chuan sipai ten an ron man thina chungin khom an nei piang in an ron man thina ti chuan cheng sing khat an choi tir ba ka zela hun engemaw chung an tan tir thina ni chuwang chuan ken chi ka chuanin voi khat chungin khom hi cheng sing khat man huani e ti in a sei thina chu tiang taka hau tak le din mun re oma po chuan lali suwa che na chhungkua chuan lali suwa ming soi lali suwa ne na tong trai ya chhungko mai cham bo sei te kha an sim phal chuang lawani chu wena hian hun har sataka kan om ti kan in revek ani hei hi chhungkua kan in din tharle na turata na pathian in remchang min pe kani a chuwang chuan he hun hi kan mang tangkai lowani chuan kan thla te kal zel kan future a hian chui tlak kan nei angem ti te kan in ngai tu apoi moin ka hria a chuwangin pathian thu kan chiarang khanin cornelia officer chhungkua po in pathian tri tlat mi fa an hringa chu tiang tur chuan pathian tri tura an fa te an in chhungkhuran en kolang khanin tun huna hian khovel achak ne te chapa bora le chemek sualna pun mek na hian kan chhungkua khepui rang kara vonghim tur chuan chan him na long kan tuka chan dam na lali so krista kul binga kan chhungkua kan tluk lu pui apoi moni ti hi kan hriat atul hle in ka hria a chuwangin lali suwa chen ve na chhungkua ni turin wena hian atharin kananin somani in chhungkua member panga in ni chuan lali suanen paruk lo ni ula in chhungkua member pathum min ni chuan lali suanen pali lo ni ula in chhungkua member paruk in ni chuan lali suanen pasari lo ni ula lali suanen in ni chhungkhura chen dun pui turin lali suwa chu som ula lali suanen christian chhungkua din turin bul itan thar leng u Isua ber atel lo chuan christian chhungkua din hi apui tling tak tak theilo ama Isua tel lo chuan christian chhungkua kan ni theilo chuwangin christian chhungkua ti hi aming ringot ni lovin ama Isua tel ve na ani hian chu chuan danglam na a thlen thin lali suwa tel ve na tlak ni turin kanin chhungkhur bo seila chu tiang anga song bol tu tur chu nu le pa in chhungkhura din mun poimo changtu te kan ni ti hria ila kan pasal te nan tuipui ri lo ni po in nu ho ten thei top chu ila kan fa ten min tuipui phak ri lo ni po in nu le pa te tang rualila tiang chuan kan sarkar na in chhungkhura na na chuan kan du anga chhungkua rel bol turin in rel fel turin tun hi chhungkua a ro rel na kan tan le na hun poimo takani ti i re thar leng u pathian in a thu kan zatan malsom ro se amen